April ni som pariat sang ni som ni pathum mania ser muna kan leng do na ni ti hian West Bung mun atangin West Bung mun feel atangin kan chuak chia với lại chuan ser mun kho chan chin le engemaw kha chu han sei vak ka katum lem lawa video masalama engemaw zat kan da to a ser mun hi in zani chuang khuwa thin ania ti chuan Tampa Tiger Reserve zau na tur wangin atam zok an pem chuaka relocation fund la in tuna hian in som chuang or an la khosa ni fund la ve lo ho ti hian kan tlan phei zelanga sei tur em kha om lem lo a ser mun khuwa lo ni thin to te ser mun khuwa tanga pem chuak ta ten lo thlir ve ni chuan in lung te pawh len ngai ka ringa kum kha le chen asur asa hnuaia kong chia chil diak le tui hok kara te him kara wangwat le thosi kara lo pal thin kong kha tuk zanen lo pal thin kong kha he tiang hian mam zui to maya khuwa ero khoram tluk ani to thung ani lo thlir ve ni chuan ser mun khuwa in ngai in ron tlo le te po in chak le in ka ring ani heng lai hi kem thum puram tinga thlam mun thei vel thin kha nia ai ti hian huan siam nan an vat eng duai to mai ni phulung sei mol kan thleng che pa với hi chuan kong hi tluanin ti lan ka tuma kilometer riat vel chawania tan rei lu tuk lawang phulung sei mual thleng chawa puram tina hat kora mun vel ania kong chhaklam hi ni kumlama video kan siama khanin pilut kong vel chung chang kha hata khanin bung hun le ser mun in rina atang hianin kong kha chia azim boka a chele mai kha kanon tilanga ti chuanin ni kum top lamte kumin thal chawa te hianin kong khan repair nin ka ria chung te pawh chu an em pa dawn ani kan huan peng kan thleng ti chuan khi lai kong chhak lampang khi puthan puya huan ania bal hla te fu te ching khat dul mai ku wa fu hin her thina kurtai pawh hral tur hin nei ve deuh reng ani salai saw thlam hun ania hi puthan puya thlam enge man len ti len tam riu ti chuan bung hun le ser hun in rina an thleng tre pa helai gate hi forest house siam kha nia hei mania road roller phur nge ni truck lian khan a chung lama khan dana wangin tanga ti khan an nam thluwa a company lam hian an pai mai om hi nia ti chuan hei kong po lo zim ta dewa khala in rina tang kha chuan Tampa Tiger Reserve huam chung chin kan tlan ang chu ni deuh ta mai ti hian lai kong chhak lam khi pudu oma huan ani hei kong chun khoi ve chu ni hi kong khuar ten no roller te lo oma boulder pudu oma te motor ania ka kha huana tala ni mai thei ni
video masala mga non tilan to kong khuar diak thi ho lai kha bol darin lo no thara ti hian lo cheina sa ni black top le trap to ngai om khol pon in chhop akhi kong ba nim lutuk te kha sam fai te ni to boka tlan chu nuam to angreng khop mai diak khuar ang chi kha aser hun khochin thim thim a pe jon om to lo wa ti lu thleng hian khoi in ka ria to na ma se black top hi ma ba kala ni boulder hi an pha ti hian an chil mam to a black top hi ma bak chu ni deuh mai to ni mai te ni kan chak ve lampang khi bel khai tlang ti thina bel khai tlang ania mau tam lai un hian thang nang an kai vak vak na thin tlang ka ni bel khai tlang forest ram chung ang lai chau po boulder an pha na sa an siam that hun chuan tlan chu nuam le don ani ti hian lai kong hi a lun ve phian mai a tai te sen a thlan pan na kong te ni a ti hian chol ni te hun rem chang a hian tai te sen a thlan tlo pa hian vei vak hian om ve le ureng mai a chu hui lar te kar te tin tun lai hian in motor lian te po hian vei vak le deuh to ni om tak ani kong a zi om le tran to boka thal khoro lai ani a ti hian an han repair chho ve le zel boka repair ngai lo ai han repair ngai lai tam zo nge ni ti mai tur ani ka ngai tu tak mai mai chu heti repair le hi in sen so thak le mai sia a tira khan tha deuh khan siam tluan lo lo ta mai selangin vazia om zok do ne o te ka ti revel mai mai ni tlan chu nuam to khop mai bike khi chuanin hemian boulder noi vela hi ra sual pal te la oma ke pali nei tan phei chuan tlan deuh zar zar thei to ni ser mun la to lova an thleng ma don ta khop mai hei rin ai te in alo kong alo tha to a sei tak ang khan hei ser mun kho chu kan lut ton tre pani a ser mun khuwa ngai tak chunga chhuah san te tan khanin karon hlan ani he video hi khoton tir chol buk zin mi te tong trai na kan tel to are rui to me lung len thak viau to ni khuwa kan lut don ti hian khoton tir signboard alo oma helai tang hi chuanin in kha om phei vek thin ani in dot dan te khan han soi do ni la chak om vio ma se in dot dan han ka hre mai to lova ti hian in a ding thin ti po hriat mu mal lovin ram hnuai vek angin om to ni
kong thlang phei zong te hei khelai pawh company motor lo awm ani hi kong siam helai hian field lamah hian kan tlan chho anga khawchhung lamah khian engah pawh hnathawk an lo chawl a khua hi lum ani sa em mai tun lai hian henglai pawh khu lai kong thlang zong te in om vek na thin ani a tuna chuanin in hmuh tur pawh mumal tawh lo ani khu lai la ding ve che deuh tawh khu pupianga dawr thin kha nge ni ti hian field an lut a eng field ah te hianin man kum kan eng ti kum nge ni rei le deuh tawh tai te sena group UMA conference te pawh khan thlenga la mup thin ani tuna chuan hei a chen bel tham pawh an tawh lo a ball pawh pet ngai tawh lo ani khilai bawrah khianin kawngpui dungah khuanin in pakhat a lo awm a a bak hi chu helai bawr chhoh ah hian ani deuh tawh mai ani chuan saw lai khan cotton tih lamah khan in a awm ve le a pahnih vel nge ni ta hian kan lut ang pudu ma te na hian ani hi a dam lova drip te khai niin kan sia an thlawlok dawn ani kan haw leh dawn tawnga ti hian field hnuai kawng phei tangkhan an thlir let a a re rui mai a englai phei zong te in awm thin na ani ti hian ram hnuai khawkar kawng ang mai in a awm tawh ani sakei awm loh na Dampa Tiger Reserve hi thiatin khua hi din thar leh ni sela a thangot mai ti hian an in hmunah hian an thlai te chu hala awm enkol tu an awm tawh lo a ti hian khawaram tluk ani tawh ani sikul an neih tawh lo wangin tunah hian kumin hianin naupang pasarih vel lai West Bung hmunah school an rawn kal a thei angin a chang leh lang ten chhung te in a riak an riah lawp chang te pawh an nei bawk ani